Rapthlak hle mai hei thutthleng hi lammual thutthleng maw thleng khat ih thleng khat helai hi thleng hnih thleng thum thleng li thleng nga thleng ruk thleng sarih a tirah chuan khung zawng zawng ah khawn thutthleng mihring thutna tura an siam. Maw thutthleng kha an rem khat vek a ni tuna kan thlirna lam hi hmar lampang eh hmar lampang gallery kha a nia chuanin chhak lampang hmar lampang side pawh khaw khu a bo nasa lutuk tawh a ni a thutthleng a khu hmun thum a then a hmun hnih ang vel chu a bo a tih theih ang. An thlawn tir pawh a ni thei a tir lo pawh a ni thei hei erawh chu kan hriat thuk vak loh avangin. Kan sawi zau lo mai ang a, thutthleng lawng a eng lo a nih khu khu. Tunah pawh khuan maw khutiang khu a ni tawh helai lam mual hi nuam a tih hmel khawp mai naupang pawh khuan maw. Aw helai phei chu a va rapthlak ve hei, rapthlak mah mah a ni hei. Kan ke pil ang tih te hlauh awm alawm le. E khaia helai phei chu saw tui tui a ni tui a rap awm zawk hial a ni helai. Tun tum chu Aizawl lam mual kan tih thin kha ka rawn fanpui dawn cheu a hei. Nichin lawk dar thum khan Ropui Vanawn a rawn sur a, tunah chuan hmun thuma Thena hmun hniang vel chu tui tlingin a khat tawh a ni Aizawl lam mual hi maw. Tui tling a tam tak zet a ni. Hei helai pawh hi dil lian deuh ang a ni tawp mai helai te pawh hi maw. Chanmari Aizawl Ramhlun Road ah hian hotel nuam leh changkang tak Grand Hotel Annex hawn thar a ni a, single room leh double room te awmin AC room vek a ni a, tunah hian opening discount tha tak kalpui mek a ni. Thlenna nuam leh hahdam tak duh tan a hnuaia contact number ah hian engtik lai pawhin booking a ti thei reng e. Tun tum chu Aizawl lam mual kan tih thin kha ka rawn fanpui dawn cheu a hei. Nichin lawk dar thum khan Ropui Vanawn a rawn sur a, tunah chuan hmun thuma thena hmun hniang vel chu tui tlingin a khat tawh a ni Aizawl lam mual hi maw. Hei hi a rim ve bawk em a ni kan lam mual a hi maw kan han fang chhuak dawn a min lo en turin min lo en chhuak turin kan lo sawm cheu a ni hei. Kan fang zel ang aw helai hi hei lam mual a sir hi en ula tuna kan. Ahh kan hmuh lai mek hi lammual hmar lampang hmar lampang lammual kha a ni chuanin hmar lampang lammual a nia tui hi tiang hian a tling a a nasa em em tawh a ni tunah chuanin. Hman theih tawh loh ang hialin a awm tawh a ni hei englai zawng zawng te pawh hi hei saw tui tlinna chin saw saw tui hmel a lang mai saw in hmu em hmun thum a then a hmun hnih chu tuiin a a chiah khat tawh ang pawn a ngaih theih a ni hei helai pawh hi maw a rim hle a nih dawn hi helai te pawh hi. Chuan tiang hi a nia ahh Zoram mipuiin tangkai takin lam mual hi kan hmang a ni tih kha sawi ila hei helai te pawh helai phei chu a va rapthlak ve hei rapthlak mah mah a ni hei. Kan ke pil ang tih te hlauh awm alawm le. Hei e khaia helai phei chu saw tui tui a ni tui a rap awm zawk hial a ni helai phei vel tak phei chu hei tihian. Umm tuna kan hmuh tuna kan thlirna lampang hi Aizawl Lammual hmar lampang chhak lampang kha a ni chhak lampang kha a nia chuan kan han dai phei ve mai mai dawn a ni maw umm naupang pahnih pali panga paruk in ball an lo pet a. Ruah sur kar an taima khawp mai hlawhtling tlak an ni te pawh kan han ti a ni aw hei thuk hle mai hei khaw ah hetiang hian tui nasa takin tui a tling a ni lammual ah hian kan ke. Kan pheikhawk bun hi pil tep a ni hei. Aizawl lam mual a nih tawh hi hei. Umm pen dim ve deuh a ngai hei heng te pawh hi a tangkai tawh lo nge ni chuanin hei tui hi a tling nasa hle mai a hei tui tlingah. Umm tiang hi a nia a rap thlak hle mai lammual lammual kha a ni miau a umm tangkai takin lam nan lam nan ti mai ang aw kha kha hman thin a nia he helai hmun zawl a hi maw. Chuanin kan han hawi kir leh ang aw saw sawtiang saw nia rapthlak hle mai ni chin luah kha tam bawk a ni maw tam tak a ni chuanin ka rawn zoom ve hrim hrim ang awle saw saw lam mual thin kha a nia helai hi Mizoram ah chuan hetiang phul lem hnim phah. Ehh khelmual kan neih hmasak ber kha a ni a tunah chuan ihh ball pian nan pangngai hian an hmang tawh meuh lo a ni ruihhlawn titi ang deuh an awm tawh nge ni saw ball te pawh saw lawng leng in a awm thei a ni hei field ah hian maw chutiang chu a nia kan kal zel phawt ang aw hei. Hliam hi ania khaw tui awmna chin chu a hriat lutuk ta a ni maw tiang hi ania khan an phei zel ang aw hmar lampang atangin chhim lamah kan va phei dawn a ni hei a tui tling hi hemi a field sir field sir kan ti dawn nge aw khelmual a sir atanga teh hianin zau tak mai a tling a ni tiang hian maw tunah hmar lampang gate hmar ni nang. Chhim lampang gate kha kan va thleng phei dawn a khi kan hawi chhoh chuan khi lampang khi chhim lampang gate helai phei chu a va thuk ve hei thuk tak a ni chutiang chu a ni a hei chuanin hei heti lai hianin tuihawk luan kawr a awm ta maw umm hei. Khit atangin te pawn a rawn luang thla a chuan hei hetah tuihawk luan kawr kha a awm a ni hei inhmu maw hei hi a luang chhuak thei lo nge niang aw helai field sir a tui tling ho a hi chutiang chu ania hei. Chuanin tiang tak hianin tunah chuan tui tuiin a bual tawh a ni helai kan lam mual a hi maw hei he lampang hi chhim lampang kha a nia chhim lampang. Chhim lampang lam mual kha a ni. Umm eh bung a mil a khi khi bung a niam chuanin hei tiang hian han en ula han thlir vel ula khum tui hlirin a khat a ni tui hlirin hlirin a khat a ni hlirin. Chutiang chu a ni. ZIT Management Sanmar te chuan an sound system hrang hrang te leh an musical instrument hrang hrang te installment in a pung awm lovin pawl hrang hrang hnenah an pe thei reng a ni. Hrechianga ngaihven duh tan phone number 9862342903 ah hian englai pawhin biak pawh theih reng an ni e. Helai pawh hi rapthlak hle mai hei thutthleng hi lammual thutthleng maw thleng khat ih thleng khat helai hi thleng hnih thleng thum thleng li thleng nga thleng ruk thleng sarih thleng sarih lai mai tah hian a awm a helai hi a awmna tur a nih loh hmel a. Hei a nat te ti chhia in ti hian helamah pasarih lai mai a insawn chho a helai buk te ah chuanin khu a lam mual tak khu chu tiang khuan eh e khulai pawh khu khu naupangin thutthleng lawng thutthleng lawngah thutthleng lawng a eng lo a nih khu khu tunah pawh khuan maw khutiang khu a ni tawh helai lam mual hi nuam a tih hmel khawp mai naupang pawh khuan maw umm thutthleng an an vawm luh anmahni chu a ni lo a vawm lut tu te khu chu maw mahse a hma lo awm tawh sa kha khu khu tangkai takin tui tui hleuh nan a hmang mek a ni tangkai takin aw chuanin he lampang hi hmar lampang atangin chhim lampangah kan phei leng a khu eh sawi tawh ang khan helai bawr vel hi tiang hianin ahh enge a field kan tih a lam mual lai taka hi tunah chuanin sawi leh sawi hnu inkhelh nan football pian nan an hmang tawh lo hrim hrim a. Hmang tawh lo tih loh eng emaw intihsiakna lian tham an hmang ngai tawh lo a ni. Tichuan kan sawi duh pakhat leh chu thutthleng pawh chu ni chin a kan tih lan tawh tho kha khu. Khulai pawh pahnih a pawl leh a sen aw khulai sirah pawh kan hmu maw pahnih helai mi pasarih te nen pakua khua hnuaiah pawh khuan a awm nual a ni khu. Sawm sawm pakhat sawm pahnih sawm pathum sawm pathum sawm pathum sawm pali sawm panga vel a mi tianga a han insawn chhuak chuanin lammual thutthleng kan tih hi kan sawi zau anga. Ah in ui ve em ka hre lo a khu. Khung hemi Lammual Gallery kan tih hi an sawi kha kan hre sual em kan hre lo va. Hemi thutthleng hrim hrim mi sanghnih a kual chhuak hian helai thleng hian maw sanghnih bawr vel thut theihna tura an ruahman ni awm khan kan han hre deuh a. Kan hre sual a nih pawhin a hre chiang zawk ten rawn sawi ula a tha awm e comment lamah maw tichuanin kan han zoom anga tunah khuan thutthleng khu a bo nasa lutuk a ni khu a tirah chuan khung zawng zawng ah khuan thutthleng mihring thutna tura an siam maw thutthleng kha an rem khat vek a ni tuna kan thlirna lam hi hmar lampang eh hmar lampang gallery kha a nia chuanin chhak lampang hmar lampang side pawh khaw khu a bo nasa lutuk tawh a ni a thutthleng a khu hmun thum a then a. Hmun hnih ang vel chu a bo a tih theih ang. Chuan hetah vip gallery lam pawh hi khu bo nasa em em a ni. Chuan hetah chhim lampang gallery hi aw khu sawi tawh ang khanin ah a tunge ru chhuak zo zai ang le aw kan ti a ni. An ru nge nia a hnuai velah engtin nge a bo theih ni khu tuna kan thlen lam tak khu ni chhuahna lampang chhim lampang side a nia chuan hetah chhim lampang tak tak gallery kha aw a thutthleng ho khu khu te khuan a ruak nasa tawh a ni inhmuam khu thutthleng tak hmuh tur hi a awm tawh meuh lo a ni. Hmun thum a then a hmun hnih ang vel chu a bo a bo thlau ni ngeiin a ngaih theih a ni tiang khuanin maw chung chu a ni ta aw ui awm hle mai hei hi Aizawl khawpuiin lam mual kan neih chhun a ni a sakhaw lam thil ah emaw. ah khawvel lam thil eng eng emaw puipun khawm nana kan ehh kan mual neih that kan mual neih that leh kan mual neih chhun kha a nia duat chu a ngai lo maw le aw kan han ti ve mai mai a eng eng ngaihdan chu kan hre lo a tichuan sawrkarin hemi ram sipaina an chhuahsan ram ruak hi mipui tan tangkai theng ber a. Chei hnum pawh a tum viau ni awm ten hriat a ni a, chungte avang chuan heng thil thutthleng kan tih ang chi te pawh i ngaihthah in a awm nge chei that tur tho tho an tih vang nge ni kan hre chuang lo a maw an tih nge ni dawn ni kan hre chuang lo a tiang chu a nia a thutthleng vela hi khu khu lamah te pawh khu khuan hnuai lamah khu tiang khuan maw a tla thla a nih vel khu hmel en a maw chutiang chu a ni hlawm a ah hei hi eng nge tiang hi a nia comment section lamah te in ngaihdan kha rawn sawi theuh turin kan lo sawm cheu a ni. Camel plastic barrel and septic tank tha danglam bik taka siam a lei tawhte inchhir an awm ngai lo. Hrechiang a ngaihven duh tan phone number 8787325719 ah hian biak theih reng kan ni e. Tah pawn thutthleng hi hmuam hei helai pawh hian thleng hnih thleng hnih a ni hei chuan saw tah pawh sawn vip te englo na a ni helai hi maw. Vip gallery kha a nia eee hei hei tah pawh pahnih a hma pawh hian pahnih panga paruk eee hei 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 eh hei hi. An thlawn ve hrim hrim nge mawn le hei a rapthlak hle mai hei a thuah a thuah in a lo awm teuh a ni hei a then chu a bo te kan tia a bo nge tihian an lo thuah a hnung zang lamah te. He hei helai te pawh hi hei sawn sawtiang sawn a then chu khu khu lamah te pawh khuan khu khuang te pawh khuan nih hmel maw umm tiang chu ania hei hi eee hei a thutthleng zawng zawng hi an thlawn vek alawm le. Engati nge le thlawn turin an ti zawk nge niang hial a, thuneitu lam chuanin an thlawn tir pawh a ni thei a, tir lo pawh a ni thei. Hei erawh chu kan hriat thuk vak loh avangin kan sawi zau lo mai ang a, tihian a lo inthlawn nasa hle mai hei. Chuanin a lehlam chiah gallery saw kan va kal ang aw. Thutthleng hi a inthlawn nasa hle bawk a, a bo thlau ang deuhin a awm bawk a ni saw hei eee hei. An thlawn chhe vek ni berin a lang a ni. CK Hyundai bawngkawn te chuan tunah hianin car hrang hrangah discount tha tak tak kan kalpui mek a, loan ah la duh tan pawh awlsam tein kan ti sak thei e. Korean siam ngei mai motor te hi lo va bel siam ve teh u. Tungchaw Construction chuan building ṭhia in sak a bul aṭanga luah luh thlengin kan thawk thei reng e. Biak pawh theihna phone number 9615459553 ah hian englai pawhin biak theih reng kan ni e.